nghe hay Christianity perspective chang a zalin na kan ti te po hay thil over lutuk chu omani chu ma se mi kan zalen hian kan lim thi chu hlim na khowela kan zonga chuan hlim na chu zalen na a oma chuan chu zalen na chu nei kan nei don chuan kan hua yangai hlim na kan zonga chu hlim na chu kan nei don ani chuanin kan zalen angai a chuan kan zalen don chuan kan huai sen angai huai sen lutuk angai. That is what I wanted to say. If you want to, if you truly want to be yourself, try to be happy, then you have to be free from all of those things. And to be able to be free, you have to be courageous. Ini na itianga mi poi soi lawa itil ti ikon fi puina ani spot chuan or financial freedom tapo kan ani fauta. Mase financial freedom nei tur pon financial risk. Ilak tawangai zu share la zu correct courage thau ni zu I hoisan na tawangai I til thar antia tuna kan mi hausa te pon yan zu I diktak chuan engwangin nge an hausak em ne anwan ne mo mase anwan ne pe lama khan mi pon ambani ta bo mol I a em ju tiang I thleng lawang te an lo tia mase ani chon a dream mase a shechianga a hoisen de win atu soi kha atia chuan keng sa chuan poison na ne ngai inuna hanin enge mi poisoi te ni lawa harsat na isiam te ni lawa nangmana I konfina na thili lauti ani chuan le irin na nen a in hai enge irin na ti boy lo chuan ti poison taka ma ni na nga ni ngam hi I thakati ke chuan no BS no bullshit kanina angin kalai fa hian karon lang chok che I'm not your typical guy who will like shut up just because people don't like me min du vek krangai lo chen chuan min huang gay te po meron tro se how to khatiang in min ti boi phalo achan chu kan ni na angin ka ngama wai sen takin kan ni na angin ka ngama chuan kan ni na lo angaron soi le kan ni na lo anga minron enge soya min rela miron ti boy ni pon kha khanin min ti boy tur ani lo shim chuan in tan pon ka chang lutuk ka huai senang eng po tuna po conflict sang te po lo chuak se in soi ngam lo ma se in ve mmc te po hi karon address zelon why send takin karon soi chuak kang kan ke mani generation ma che hian in generation dang te pon aza pui ti te po hai thil tam tak te po an ne ya mai ro chu thil chu mi ro chon thil tam tak te po hian in antirnan ngen yang makeup man chung chang ate kan soi le thina makeup me chia mi pa te ponan manga chu an han klema chhiam lo deuh te an oma klema generation ma mi deuh te makeup iman tak lawa chuanin email chu ava dang lam ta ve an tia khatiang poisa zo zai kha lan angai ringa lan na turin kan seng hlei ne dang lam na turin long kan se jima ikal khanin angai reng size ngai renga turin ikalami chereng tur in jimi kalami mo sekturin lomikal perfume te po rim ngai reng than rim nam turin in ka play name rim tui turin in ka pa chuwan chuanin engwangin nge makeup te po me chia te po me pa te po nyang chu an lo mangani chuanin engwangin nge kan lo soi selve vak an danglam rengang chu danglam turin lo man tiang zong poisa kan senga danglam turin lo man sen mo tiang te kha mi hian an soi tha lutuk lo thinin ka sia chuan tiang ate po an judge ngal rengot zela an manga lom ni me chia te po sonu samo makeup tel lo chuanin me la danglam lutuk chati khati tia
khát tiếng sum lệ bài rồi khát tiếng ăn sen na khan ăn make up ăn lâu cho nên in vang ngheกัน make up ăn mà nắng mấy khát thì cái chuyện in lạc Andrew Tate làm bằng này đâu nha mà ni societyกันvề chuyện trong suốt tu anh nó mà ngay chuyện mi hậu huam mi ina min huat huamin karon soi chuak thu dik chu atang chuan a khathi chu van chuan ka soyang lom hang na sa dewa ni ma se I chom lo I thu lo per an nu na han I thu lo I du le makeup po lo lom hang tua rang lo nui ni pan lo nui ni mai I soi ve tu pakhat mam lo enge kenan mi pa te po mi pa hi mi pa tam tak hian in an soi thina mi pa son nu makeup ma tel lo de mel thel tu ti khati an tia enge an makeup mang te hi an han soi self le vak a dik tak chuan in sneaker te po tàu đâu lấy về thôi lom I encol uluk đâu ini encol ai file lar ni lo mi motor ilea bike ilea silencer thar exhaust thar ilea moi đâu in chai lar về thôi lo mi khát tiếng chia khan ni mai an kha tiếng aya khan in het tilaya thil dang an maintain ani mai in maintain ai nang lo chu van chuan in ron soi sel fak lo me ro chom lo ti hei ka du thi na ni chu boss okay DM ka lo na okay fine mi pa makeup mang chu ti khati ti te po lo ma ole an ngai san are not Schwarzenegger te tu tenge kan sana Van de mate Leonardo DiCaprio te tiang celebrity kan mu zong deuh thaw hianin camera an lan don hianin makeup an mang thi em wang nge ni rin poisa ne nga wang nya ami nge an lan that tu wang ni zo kang le makeup te po lo boy pui ve ani mai til hi kan judge ma le tu ka makeup ti ve mai anin uluk ani chuanin anin uluk ani mai soi ve vak kha atulin ka shalo kai chuan chu tian chu ani ema hi he account big hey em ka live stream big ai chuanin ka den ka den han ti top mai la I til ni na cái mà na cái lâu về em te lệ thiếu controversial đâu te hi karon soi chuak pop do na ma se mi huat huam in ka soya mi in min homa se apoi lo achan chu thu dik ka soi ti in ka chang chuan ma se chu ne ka thil soi zong kha in pom vek kher lawang mai thei ka chu apoi lo ma se I enge a in za ton thei reng chu van chuan in claim a controversial đâu te mi huat đâu te pon yan chu te kha K-pop idol how hian makeup man hi mo an ning vel tu kan nia lo ning po an ni mai thei hey makeup te po nia mang ning te pon oma ma se chu van chuan mang a tek kha engat nge kan va mu sit kher na chan tur ka shelo kai chuan in makeup man awang khan mi pa hi ami a tuai pha lo pakhat na chuan mai chia po enge anin uluka anin maintain cha anti pe ni chuan an tai ma tina ni mai an chul pe a kha boy na tur ka shelo kai chuan boy na hi aking lo ani nom ti te chuan tel lo khan mai se ani mai mang pe lo chuan mang lo se mang chuan mang se mana wanga atuai ta viau na chan kha cover shelo reng dik tak chuan mo history shelo ta hi lom makeup hi atira chun eye makeup tuna mai che ina mascara tamzol hey ina mascara du man ti thina hi he ta faro hun lai khanin mi pa te man lo man dei tok ani mi pa faro te hun lai khanin makeup an mang dei tok chu ami pa te zokin chu wan chuanin me enge kha mai che thil big ani ti hi khoya ma hianin a in ziak lo pot mai na chuan in du le research in lo bei chin donia pekhok sang thleng hian
phê khóc sang tế bộ hey high heels hả tí tế bộ thì thắc chuan mi pa in saddle má na to nghe Persia tế bộ niang chu Persia hun lai tế bộ khan sakor chunga an chuan don hian in an phê khóc le kami nghe sakora an keda na khanin tia alen rem thei nan khanin phê khóc khatle ma sang deuh le khan bun thin ani chu ta tang chuan phê khóc sang kha mi pa fashion alo ni phana china oma pakhat na chuan panina chuan medieval hun ma lam khanin hey enge nyang grass tlema sang deuh hlek te khatianga atanga enge nyang ko soyang zuk dai lu lo nan sang deuh hlek te po kha an bun thin chu mi pa te ti thin ani chuan an nuwa he ta Victorian era hun lai tiang vela khanin an kachi chiang che to lawaron om chu tran chu ma se chu ta tang chuan mei chia ho po khanin an ron ti ta chuan mei che style ani pha ta ni chu phekok sang po mi pa tang tran thau ania zelana chu ma chuan mei chia mei che thil deu hi chu om ve thawa ma se nge mei che eng kim hi anu vek lo makeup te po thil nu ani lo di kha share tur you do your HOM. There is people out there who really love your audacity. Thank you so much. Yes, I have a very yeah, audacity is the right word for it. Chen pei chuan avahan ba hi then trong tam thủ te ya soi pe nia chu ti khati te po mi ron ti mai the trong thei em mấy thằng bộ mình thì mấy thầy mà sẽ không bị huam khan cả rồi soi anh chuan ril ruwa lo ve ve trin ma se soi ngam lo chen te ma po lo ngoi tiang te an om thin awangin khatiang te tan po khanin tiang thui ka ron soi chu ani anh ma la hin sa ve de mai si lawa zo na khaka kal pel chau in ga sia maro nge zo na do chau nge ka mu so zo en nam nge ini ralte kan ni chu wang ni moi oro la rin ne han ti te u ka ne krap men zo glitch track. I don't know what is a glitch track. In a glitch track, a district ni lawin glitch track. Ta ka van một sao che cái đó ra te hi an mel. Oh my god. Vai kan ang tlang pui an ti chin mi hian mà sẽ ra te zong zong chu ka shabik lo ral te siak eng ral te kol ni te kan an oma ke ni hi kapu ina choi dan chon ke ni hi ral te sel how an ni ral te sel how he chu an midang shet ve om po ka shelo tu ma ka shelo glitch core mo dem ka pa kum khat ma ka ngai la hi kan bahar vek nan kan man lo et ti lo om lutuk ra te sek eng chuan kan soi le chinanga mi zo trong khan trong ve mai la min ti hi nan ti na sa thei lo tu ka ma se now tam tak tuna generation thar Gen Z haute hianin kanin kom hianin isoi tha katil tuk kangai dan thin ani ma se kan soi ngam lawa hian sap trong mang ngam lo hian kan om fo thina anti thin kapula an om te hianin no pang ho hianin sap trong man te nuam anti thin chuti lai kara an engwangin nge chu
hey em vang em man nuwa man ti kabulan omin sap trong amin biak te nuwa man ti thin no pang kum som pathum som panga chho bor vel te po hian chu em vang in nge nuwa man ti chuan mundanga anti thin ti na ni mai mundanga man naturin mi zo ni kha i sap trong in trong su han ti te an chinga cái hi atul lo hi kan han ti khop mai kan du kan han kan mang ve ang chu ma le dik tak chuan enge kan hum haldon ani chuanin ti hausak kan tum tur ani hausatur chuan tuna kan professor te I heta college level kan professor te po hian tan ron la se I thu kan nei lo te hi ron bel se I tuna po phone ti po hi moi dawin mana ritleng dar zam ti nan ron rema ma se ritleng dar zam han ti deuh duai kha arem lo ta ni chu ta chuanin ko ni tina kan manda tura hian tingi kan piang ti chuan te chuan biak bur te ka ti thlap asin tik tak chuan sap trong ka man chuan sap ka example dang I sap trong ka man chuan I sap trong ani nang angin sap trong ani nang ang khan ka mang mi zau trong ka man chuan ka thei ang tokin hey sap trong pol lo thei dan ber tur chuanin ka mang ve thin ma se alo om ve le zau thina tianga te khan a chan chu sap trong te hindi te ka comfortable zok man nuam ka ti zok ka tan chuan mana ul sam zok vai ngai ti chuan selen na lo ni wang te lo nia tianga te khan mi hi kan han judge ngai judgment kan pe ma thei lutuk hi abuai thak Burma allows in vela Gen Z care lo pon kan support okay yeah millennial hi kapol zo ka ke chu I heta nge MCR ti te slipknot hey metal head kan ti ang si te ka ti ang generation atanga lo chu kha kani chu wan chuan Gen Z hi chu til lutukin kapo lo zo hey tun lai anga te Gen Z ho no pang ka kom hian hey type C di velte enge moni til thar hi an lo nei ve ti khan trong su katingai lo in man kha thing lo tu chu ti khati I katingai lo generation tharan ni ya chindan tharan nei ve ni mai ke ni pon chindan sang kan nei ve thaw long ke ma ni di khan hey generation te ke ni hun lai chuan lo ti vak thin lawila athang ai chuan an ma ni din mun en hian enge khat ke ma ni generation ni tanga thil tha kan shil thei ma se an generation apply thei thau hi kan ngai tu ve fo angai thin kan generation in an lo na te hian thil tam tak hi ke ma ni zok hian kan lo sathiam lo fo em kan fa te kan unau te kan tu te kan sathiam em ke ma ni zok hian hi kan lo judge ma lutuk hi alo ni lo mo ti te kan ngai tu ve different topic but we literally have the same type of hair except mine is long. Okay, Eugene, I'm gonna grow it a bit more longer than you then. Let's see who has the last laugh, yeah? So one chuan ke ma ni zok hi kan dik lo ve thin thawem di hi kan in ngai tu ve nga in ka sia kan hey ngai nyang generation gap kan ti chin na chan te po hi tiang hi ya til sang cái mà ni na kan lo she thiam to lo te po om ve chu ka she thiam to ri lo ti she thiam tum phot judge ma an she thiam tum phot te kan tum ve tiang te kha kan ngai to ve fo chin chu angai til hi mi huwa ta wangin kan ho ve ringot thin te mo ka soi di kem ka shelawa min lo ho mai thaya then khat phei chuan ina adik lo chu ti khati chu ni lo bo aron tim som sari ma se ka ngai dan ni chu wan jong ka soi don thau thawa hey
communal hay tuna community mo hay dia community ang deuh character nei chung hian socialist deuh mai kan nia kan society hi kan mizo society tiang communal socialist kan ni deuh reu ani in oi lo mo biak ina GKP KGP eta thenam ka ti nge kha hei I o kotlanga in man na tura I enge YMA ti te takanin hei yang neu kan nei ve hi chuan hei hi acha in amoya ma se a downside ve thung chu thil pakhatina enge nyang achin chumi chu athalo ati chu thalo kan ti fai vek achan bo kan ngai tua lo biak ina in coma I thleng tlai deuh hleka I thu chia I tong trai ma tam tak chuanin mi ti awanga ti ve engwangin nge chan afa chan po sha chuang me lo ti te po kan chu apoi lo chin ani chu ma se apoi china chuan thil hey enge won mi zo ta society na thalo ati moi lo ati zo na po zot mia lo wa thalo ti ve ha ringot thin kan ni chuan kan skeptical lo ti na I sab rong ajan beram ni an tia ma se mi zo chuan beram hi kan mu thiang tin abangin beram chu tiang lo ma se ante khin na zo ka chu beram hi pakhat khoi moni kal chuanin an zui det zel an vai nan in zui thin tiang deuh khan a chan po shelem lawin pakhat a tla tha ani chuanin an tla tha vek chu tiang chu kan ni chuan kanin ngei tua ve fo hi anga in ka sia enge a chan kan thil ti chan hei hi engwangin nge sualani hei hi engwangin nge chumi chu ni engwangin kan ti thin engwangin kan ti lo engwangin kan huat ti te zo na in zot ngam lo ani chuan ship mai zo chu beram no la di son te kin heta ba bulina te kin beram no ang ni lovin ship hei beram mi kal na kal mi then na then ve mai kan lo ni pha zo thi ni chu tiang kha apoi chuan thil kan ti donin kanin zot phot thin tur ani ka thil ti tur hi engwangin nge ka ti ta na thaim thalavem engwangin nge ka huat ve ri ngot engwangin nge thalo ka ti ve ri ngot mi dangin an ti ti awanga iti ve ri ngot ani chuanin inuna khan value a omlo I thil ti khan chana nei tur ani chu chan chu nang man I shel lo ka I shet I in zot lo ani chuan I fing lo hle ti na nên thì khó chậm lo sẽ thế cherry thì chú hay tu na bong dài ri le bong chu per bong ta tro cherry trong hong ri ten tereng ani mo tereng hin inga sia ani lo chuan in comment ha tu le cheta khan in milo I correct ula kat ka zina hi rei to I tereng ti soinan khan in cherry kan ti thiam kha chumi za hei chumi ri red chu amoi lutuk chuang lo ma se cái mà ni đàn anga kan lan ngam lo thin wang ani chu ka soi tong kha communal socialist ti deuh top mayang kan ni deuh awang hianin mi zo chu I lan dan pik te nei kan nei society chumi anga lan lo chuan amoi lo ti thin ti te pok kan nei lutuk na china omani discipline siama ama ero chu chumi kanin nga lutuk chuan cái mà ni na tak hi abau pha ti mayang kan suppress heta achung rila kan da kai an ni nang anga kan lan chuang ngam lo hian
i kan mental health in ator pha ve fo thi na ni chu pakhat na depression te le anxiety po depression le anxiety nang lo ania depression a chuan in tha i du ngoi ti do thop mang thi lau lo anxiety a ero chuan eng kim i lau chu depression le anxiety an lo na depression anxiety ka ne ya ti kha ni lo ni depression le anxiety chu ai nang lo chu mi chu engwang le lama chuan in ai aron chua chin na chan chu tam tak khami aron visual tu kan ti jok te anga chuan na chan chu kan soi lo a visual tu chu ini na anga ilan ngam lo khan tam tak entinan venting te po ni mi chen chat te po mu har ma ma se mi hian min ti china HOM chu mi abia khian in tin nge ngai hei ti mang mi hi lo biak that reng thei thin le min ti china ma se ka bet halo kani na angin kalang thi chu min ka sel na ti te ang ka thluak sel na chu kani na ang ka amai ro chu ni na ang ti khanin ni na a pe char ani kher lo mo anxiety te depression te hi ram huai na tho anti anxiety le depression hi ram huai na tho anti chan tu mi ni ram huai na tho chu a nge lo ni lo se la li so khan a chu me lo ma se anxiety le depression a chuanin ram huai in rod na chu ka fasha thiam lo ve depression le anxiety nei reng hian an nei ti an in shet niangan ti hi chuan an nei lo ti na không ai takin hei pawimawh lutuk lo ngai thang ngai tu po hian anxiety le depression hi kan nei amo I kan in ti nia kan na le zual thi a je chu category khata in da hi apoi tuna khuan homosexual level chu ka engma chu soi tu kan nei lo ma se America khu engwang buai ti zone in community shan LGBTQ ti ang si hei te community division an nei na sat lutuk awangin identity zong in an ni na han mang endinan endia ka tiang tuna hian in emotion sang kan nei a thin urna kan nei a I lung oi lo na te lim lo na te kan nei a ma se lim na te po kan nei a kim hei emotion sang kan nei ni chu HOM siam tu ni ma se anxiety nei tariau a kanin ngai hian kha kan identity ya hian kan be tir thin chuan chu coping mechanism a mangin anxiety kan nei ti awanga in ngai engemoni tariau hi kanom vele thawni ti teng anxiety hi diagnosis a chuan tak ni tak a ma se anxiety nei hi identity ya siam su identity ani lo state struggle pakhat ve mei ani chuan anxiety kan nei ti pon at thei angare chu antinan antidepressive suppression pills te engmani ni pon lawin kan tum chin teng re dau chu kai po kan tuar ve nge engwang ka ti ka in nge ti u chak lawang chu ti ka ti tianga in ti ve nga antinanin hey tor chel le tor zok te hey ano mang hian anna viau akan ngai chuan ana ngoi ana na kha anna le zual ani chu ka soi fi thiam dan ber chuan identity ya khan ngai lo la anxiety nei awanga anxiety nei teu a kha ngai lo kha ini na ni lo ma se anxiety ka nei a ma se ka ti thai tho in ti no na in mang do na ni chuan ka chu thil tha ni le ve le tum chuan no pang tun generation a tun la yang a tu po hian anxiety ka nei depression ka nei antia không ai diagnosis doctor zangai pan to tungai pan therapist clinical psychologist psychiatrist kongai pan tungai pan psychologist voen zangai pan engen shilse tiang te so God make even Adam and not Adam and Stephen
Long story short, I'm going to do gender so that the less anxiety in it. Okay, Mr. V. I don't want to talk about like gender right now. I'll be addressing it later on, but yeah, just wanted to. Just know one thing. I just wanted to say, the til soi du chu, til pakhat hi identity ang amang su. Nang makha til sang khom kanin nang ma ini. Kasoi fiat thiam dan chuan entinan nang ma ni chuan in HOM ang chawin min ta. Coming to J ania. Shelo inom chuan J kania. J chuan HOM chu in hudana chuan in retro singer za indie mizo la sachin. Mase chu lo chu min ina kanai. Kanu fapa kania. Kanau te u kania. Nanay trin kania, le khazir kania. Enge paper animation te katuya ka draw trina, art style te enge monitil katia, chuan ACM te ka thatsabiaw thau na chu ACM te katuya katia te kani na ni mase til pakhat chau kha kanin ka identity ani lo til pakhat chau ka identity ni lo tam tak kanin J a hi HOM a hi asiam khatiang zong khan HOM asiam gamer te po ni nga ha gamer te chuan chu man chuan in anxiety nei emo depression nei te po an omanga ni in lo nei te reng po ani ang ma se kha i in ni na chun ani lo ishe thiam anxiety ka nei ati hi I character nang ma in na ani lo ania pakhat ve mai ani anxiety hi identity ani kherlo ye boina inei mase I anxiety ka ishiat lutuk kan I anxiety ka anasale zual chi chuan doctor tam tak po hian in an diagnose don hian patients te hi directly in anxiety inei to be stage 2 inei an ron anti care lo chi an chung ten consulta kanu hian in anxiety anaya chuan kanu an shil lo keima min ron shil keima min shil dai asoi tu keima min shila inu in anxiety nei a chuan hetiang hian ni lo ti don ni anti diagnosis po se damdoi a chong nge a cho over zia boy tu ma ka se chelo ma chu ani dan ani chuan anxiety le depression te po har sat na lo nei ni te pon kha nang ma identity a mang su katina ni chu khami lo kha ni na tam takinei chuan I enge har sat na inei te kha I mu len chuan I har sat na te I akiang harbi kam fun fact til chada wa silang so chu engtin nge he asoi fian na ni zo ro se World War 1 anin ka sia I indo pui pakhat na nge pani na ka ching chia to lawa chu ta chuan in sipai ho khan anthina salut tuka chuan hospital in na chok na an nei to lo an nei that to lo wangin an nei to lo ti to top mai tang resource an nei that lo wangin dam doi mum eng ma ti thelo hai painkiller mai ang aniang chu eng ma po chu tianga thok vak lo kha dam na ti in an chu aming chu placebo ani tani chuan placebo kha an eya cancer te an dam pui chu fate rin na chak zia ani chuan in nang mana at negative zonga I in ngai chuan in eng ang chi in nge itaksa le iril ru khana tor don ti khan nei to phot mai ula chuan a positive zonga I in mu in eng ang chi in nge itaksa adang lamang chu dam doi je nei vak mi lo eng ma nge hey dam na doi ni tu doi dam po ni lo ni dam na po ni mi lo kha an ei khan placebo an ei khan in an dam pui tam takan omani chu ti khop chuan rin na kan mental state hian in til ati thaya chuan chu mi event chu mi thil thlenga wa chuan vo in ni thleng po hian placebo effect ti in kan shape pha ta ni chu placebo effect kan ti chuan chu rin na atanga delusion ti tok mai te ang i rin na I fate te poni thayang chu atanga
nghe ít thật chua thấy na lệ ít thiệt na khá anh về thế chú hoàn toàn mental state khi hay khi em mà in identify tier số cái gì na anh cái soi thui viên oh yes yes Mr. Pitt bon thế mày nặng hệ bon thế where's my birthday gift I happy birthday happy birthday no it is is o ta hianin keli hian a soya isu pon ka ti dam che ati lo irin na idam puye ati kha ati chu ani heta keima ni mindset kan thluakina athil ti thei zia hi keima ni zo kian kan thelo tringa chuan tam taka ka hla ho hi ka soi dong khanin he ka torte ani lutuk lo te pok ka ti fo thin ani a chan chu hemi atanga lo an lo dai chu the na tur ten o lengi chai kan ngai lo kan try ti ngam te angai ve thin ani nuna hian har sat na lo to lai shaumin ti lai berpon in ladamalom kaladamalom chuan in i tihan kan soi jok tang thil mi sap chong ina an soi ma se mi zo chonga lelin kan tumanga chuan in chu thu chuan in min ti na a min ti hlim bok min ti na a min ti hlim bok chi chu enge ti chuan hlim na akiang don it will pass mo akiangang isle om na po akiangang i hau sak na akianganga ire thei na akiangang eng kim inuna zong zong hi alakiang don ti ani everything will pass chu mi rin chan chuan enge itan khan kha atha theya anuama tinan i har sat nei lo to kani chuan akiangang ti ngai tuana mentality ine yangai iladam a akiang don ti kha shesham suicidal thoughts te in lo nei ni chuan in che tu chu your pain will pass akiang chu ka lo tuar to anxiety ka nei ang ti hi karing chin ngai lo reng anxiety dam doi kha course khat pak ka e tu lo ka fight back top real ru hi apoimo lutuk adik chi real ru hi hianin thila ti thei lutuk chuwan chuanin an soi tong ai tam tak tu na comment section ka chiara te po in identity a anga khanin in ngai chung chuanin khanat na kha in pumpel thei don lo obstacle nun konga har sat na kan nei pakhat ve me anga kanin mu ngai chuan pahni na in khongai lo atha in khongai lo hi apoi lo don son har sa mai thei mi then khatan chuan ril ru nau te kan oma ril ru nau de ngen yang ril ru na ma de te kan oma chuan tam tak chuan in pom lo mai the ma se kan in khongai hian kan tor thei tur po hi kan tor thei lo pha thi men tur kan ti hianin men ti hi thu hi lo mang lo la thatur ania mi pa chau hi men hi ne sia ma se me chia po men thau tur a thu hi alo a do tiktok chia lo ma se poi lo mai chia po men ve ngai chuan mi pa po kan soft ve deuh angai mi pa communication nei thalo deuh hi relationship thatak nei an lo ni ngai lo tlang pui hian depression anxiety te kan nei vek hian ka hria ni self control kha poimo ber ka ti
diktat chuan psychology atanga kan thlir chuan level of anxiety chu kan nei vek machine a chan chu hey anxiety ti hi ange award hi hey hlauna ti te ange khatianga I akai noi thil shim soi na khan ta ni chu mase anxiety diagnosed with anxiety hemi medical term an ron soi chu chu yang hanin stage sang ala om le a chuan variation a om le ta chuan depression le anxiety nang lo ta chuan depression a po chuan I hey tian kan soi ang level lang hi chu ni lo ma se a san lo spectrum ang ina om ni chu anxiety level san lo te chuan chu mishing pa nga ya hianin chu mi zat anxiety level chu apa ngai ti chin te po om chuan chuan anxiety ka ne ya lo ti ringo thin te hi a thalo chuan panina kan share so chin chu depression le depressive episode thi share chanangai depressive episode chu ingui kovel ki nuamiti lo laklo mase akyang ang chu mitinin kan tok chin depressive episode chu mitinin kan tok ve thei vek depression kan nei ti na ani kher lo chu man chuanin ril ru hi a hianin tilian lutuk lawila da lian lutuk law thini la ati ani mai mase mai chia ho a chuan emotional support te lo stereotypical de kan soi to do anga hay ata pui chuan mai chia chu emotionally in nangmani chu in intelligent emotionally intelligent in EQ asanga tu van chuan no pan lai pon in puting zoka mi pa ai chuan in aputing zok te po in ni thina ingwangin nge ti chuan mi din huna te po in da thiam zok mi pa ai chuan chu in EQ level mi pa ai ro chu logistics hey logician fixer anin tia hey til engkim enge vent out ti vel ai chuan buai pui fix tum tiang ril ru kha ani thin tlang pui chu avain ka ti lawania tlang pui hai heta enge majority generally tin kan soi ni chu tiang te ani awang hianin mai chia le mi pa chuan mental stress kan nei shim kan ti tur chu mai chia a chuan enge tough out in tum angai chan chu mai chedang te po shildon ula in din huna anin chananga chon kami enge crying down cycle katiang vel kha om ve thei thau ni chu I har sat na ka thiam lutuk che chune avan rap thlang em chumi kami chin tuara anti reng chuan ina viau in ngai chuan ina reng ang mase na viau anga in ngai chu chuan khana kha adam mai dong lo ni chu van chuan me na ngai ta tak kha chuan mi pa ve ro chu in lak men lutuk a soi du lo te communication nei chat lo te apoya kan mi zo mi pa te hi han comment section a kan trong thei fiao wa haters gay ti te kan chinga tianga mi soi chet kan chinang a hianin in wangin nge mani bial nu te po te bula te po amani har sat na soi chu du lo communication nei du lo hin lo ni ta puya kan mo la tianga hianin soi she lo tur communication nei she lo tur har sat nan nei ni pon lo khapa pe mun kha I lo ngai thei lo deu ni pon de ka me rin zone ni lo that mai chumi ka me chu ti te pon ti ve tur lo mo hai ta khan mi pa chu communication kan nei kem thin chuan pui pasal in chana tam tak po hi communication nan nei that lo wang anin hauna po communication nei that lo wang kan pa chu thil hi asoi thadu lawa kan pa chu eng ma hi kabula asoi du tak lawa kapial pa chu de ngoi choi le du ka eng ma hi soi du lawa ka har sat na te min shil du lawa kan thiam lo mi pa hi kan in open up stretching chan chu amen lo mi pai ni kha tap su ti atang ten kan in zir tira ete po hi a that viau rualin a that lo na china chon chu communication nei that lo chuan I har sat na kha sathiam tu an om ti she thiam lo chuan ka pa ni hian in tinan kan in close lu tu ka ama chung kan in close ngai lo chan chu har sat na min share ngai lo ma se ke ma zokin pa enge tun lai har sat na tiinem pui theina che kan em tin ka zota chuan
ta chọn chung khom na te pa har sat na ka sha thiam ania nge sipai nia PTSD te po ineng har sat na tam tak drama tam tak ineng ma se kha kan sha thiam lo emo ti awangin nangmai a hian i lo tuar puta she omi lo ti ya ti khani lo tuar thin ti ka shia ti in ka pa hne na chuan in ka soya chungi tu ka chuan chungi khom na a har sat na aron soi chuak chu ta chuan ama po hlim tuna hen ka panen kan relationship a tha lutuk kan hlim lutuk engwang nge ti chuan kan in open up mi pa po chu tinga pa te po kan ti venga mangai kan in hriat thiam to na ngai chu mi pa hi in open up she lawang u oh chu final topic niro se say something about what you're going to perform in Delhi this Saturday. I don't. Well, my set list is already there, though I'm not supposed to talk about it. Actually, I'll let you know. You know, maybe I'll surprise you or something like that. 1 + 1 is Yomi. Huh? Anh tin một cái team tay đâu. Anxiety này hít chú cần bulami tên. Mình sẽ tiêm đầu chuan sẽ về đủ tắc anh Tereng mai kan nu le patte o generation vel a khachonin anxiety ti vel hi do tamon ti mi phuat chap temo amo antia mi ba khani ni she tiam chu heart te ma se anxiety nei lutuk hey ti dai hi nei lut and tinga nyang kan anxiety kha kan fight em nge kan pom top kan anxiety kha kan ni na kan san tir lo kha tha anxiety kan nei kan ti hian anxiety ka fight ti in ngai tua zok a tha ka ti ke chuan anxiety kan nei ni lawin anxiety ka fight make ti a tha zok anxiety tak khi chu kala nei lawa pushakima voi khachu ka in antir to chuanin depressive episodes kalau nei ma se chu wa chuan depression ka nei ka ti du kherlo ta chuan hei ka palthang ngai ni ka ti amai ro chu doctor kai kan som pani vela kan kal to clinical psychologist chuan ADHD kan ni hyperactive I don't know attention deficit hyperactivity disorder igay di ngaihnawm feel amani bapui mase ahaw pati to nia kagay niya kan gaylom ka fight make di hi acha kati attention anxiety kan ya depression kan ya di hazon anxiety ka fight make depression ka fight make kan ti don lo chuan khanat na kha kan pom top ti na ni hyperactivity disorder chu anting anyang fidgeting te hey taksa ron in hey ron in nazia ang aya hyper da win thut hey antirnan ke ma chuan ron tho dan chu minute nga apel to chuan thil du deuh emoni en du deuh kan ni lo chuanin emoni he ka thil ti lak lo viau ka tui lutuka azona ka omani lo chuan ka che char ke ma hi ka char chuan mi pui tam na le zela emo emoni cha za na te poniang chu thil hey che zok han zok te emoni ka tiang te ka kan chinga kan thu mai thei lo ta hyperactivity and chuan AD hianin ngene ngoro soi tur chu atam lutuk chut mai thei lo ti po khanin he ta changa te sa changa he caffeine na apam ni omang fashana
te thei lo te kan lo nei ta khatiang khan in ka hria ka sei fiat hin dan per chu ka om le thei lo mu do na po ka tak sai ngam ni thak neu neu hei ngam ni neu neu ka nei chin chuan atir chuan insomnia mo kan tia ma se ani lo insomnia lo ni lawa restless thei lu ka ti doctor te bula chuan atir chu ka oi love lutuk khanin doctora kanin kan kal le china ka ban sana ka ti de an medication ka ban sana chuan ka ti le china ka kan ka boi le china chuan kan kal le china tiang ka ka om chin nak tu ka hairstyle thar in min mudon nia po chuni se kha zong kha zanina ka soi thei chuni se engam mani har sat na te nang mani ina min address to address to lower address ro in ti ni chon video ta po ka lo siam le anga so as always I love all of you na home is tatan home is ka ti hianin hla awanga in lungrual ni lovin la awanga enge la atanga in hil ti teng te le homiste kan kati hianin he society na tam tak a hriat thiam lo society po hi a fing ber lo ti hriat tura ania chuan kha society a hrang tlata in hriat na te shaumti na te in sip na te katiang zong zong lakata itlian in tan siat thei na kha tu ma cha chingai lo na tu che chu home is HOM House of Madness chunga chuan in judge natura omlo I pass na wangin I caliber ra wangin I ni na wangin judge lo natur che kha HOM chu animai I don't understand Mizo dialect but I am big fan of HOM. Thank you so much Lisa. If you have any problems I do speak in English, I speak in Hindi, I speak in also depends upon what the crowd wants it. So anyways, I gotta go, guys, and just know that I cannot say that nobody's perfect, okay? And you don't have to be. All you have to be is you. Be brave enough to be yourself. Be brave enough to be like, yes, this is me. I need improvement, but it doesn't mean that what I am now is bad. What I am now is what I accept, and I am who I am, and I love it. And I am brave enough to say that this is me and this is who I am, and I'll keep on improving. But I will always love myself regardless of what happened in my past. And that is what HOM is. It is a house of people who have problems, and you all are welcome into the heart of madness. I am mad. Bye potsu. Inga mo ni hemi topic soy dute inga mo ni nei ni chon milo DM mula chu na kinakan lalo. Soy de zel donia. Mutui vek u. Bye bye.